Ramngaw leh nungcha humhalh hi sawrkarin a ngai pawimawh hle a, tlawmngai pawl te pawn theihtawp chhuahin hma an la thin a. Mizorama ramngaw la thatna ber pawl zinga mi Ngengpui Wildlife Sanctuary chhungah tunah hian kan awm mek a, helai sanctuary dinhmun hi kan thlir ho dawn a ni. Hei hei hi camera trap kan tih eh ram ram chhunga ram sawtha lakna tur atana kan kam thin a nia tichuan a setting dan chu hei helai hian a awm vek a setting kan tih fel hnuin tihian kan chhinpui leh thap a. Hei hi camera trap an tih chu a ni ta a. Nichin khan kan ngaithla tawh a, hei hianin thil che vel a hmuh hrim hrim khanin thla a lo la thin ta a ni. Helaiah hianin hemi camera ina hawi eh a va kawh zawn velah hianin ransa pawh kal ramsa pawh kal sela thla a lo la a, mihring pawh kal sela thla a lo la vek ta a ni. Chu chu a tha em em a, amah hi video leh still in a dah thei a, a battery hian rei tak a daih a. Tin, nisa ah pawh ni sela, ruah sur hnuaiah pawh ni sela, khatiang ngam tura siam kha a ni a. Hei hei hianin ramsa thlalak a la satliah mai ni lovin sanctuary ah hian eng ramsa te nge awm, eng nge a dinhmun tih zirchian nan department te pawh hianin an hmang tangkai hle a ni tih kha kan sawi belh lawk a ni. Awle hei sanctuary chhungah Ngengpui Wildlife Sanctuary chhungah kan awm a, hei vawiinah Puma Ngheta Doordarshan lam palai a ni a, heng laia kan duty dan te ah Forest Department ina a venhim hna lam kan thawh dan te a hmunah min rawn enpui thei a, chungah lawmthu hmasain kan sawi duh a. Hei Ngengpui Wildlife Sanctuary hi a area hi square kilometre 110 a ni a, chu chu Mizorama sanctuary kan neih zingah chuan a zau lamah hian pathumna emaw vel a niin ka hria a. Tokalo Wildlife Sanctuary hi square kilometre 230 vel a ni a, chumi dawt leh chuan Thorang tlang square kilometre 180 vela zau kan nei leh a. Tichuan hei Ngengpui Wildlife Sanctuary hi square kilometre 110 a zau a lo ni ta a. A ram hi a la tha em em mai a Ngengpui Wildlife Sanctuary hi. Sazuk, sakhi kan han tih ang chi te hi chu a la tam em em mai a, chutih rual chuan Mizoram tana a pawimawhna hi sai eng emaw zat kan la nei a, tin savawm samang kan tih Malayan sun bear te pawh kan la nei a, tin chu bakah sahel ei chi chi hrang hrang chinghnia kan tih te, keite leh Clouded leopard kan tia kel ral heng te pawh hi kan sanctuary hian a la awm a. A pawimawh ber chu department mi leh sa te a theih chin chinin kan han patrol a, kan han kal a, kan han vak vel a. Chutah chuan engtik lai pawhin darkar 24 erawh chu kan vak thei lo a ni. Chumi karah chuan sapel tawk te an lo awm fo thin niin a lang bawk a. Heng zawng zawngah hian a ti tawp theitu chu department hi kan ni lem lova kan veng thei a, ram zau tak kan venhim hian a pawp lai a lo awm lo thei lo thin a, chungah chuanin heng lai chhe vela miten a sapel mi kan lo hriat te, ah sakah ching kan lo hriat te pawh keini hnenah te thawktute hnenah te kan report a kan hrilh hi a pawimawh em em a, chuti ni loh chuan ih kan ram ngaw hi kan ti che reuh zel ang a. Ih a pawp laiah kan lut anga sa te kan kap zel ang tih kha eh a hlauhawm hle a, chulaiah chuan protection lamah hian department hian mipuite tanpuina kan mamawh em em a ni. Ramngaw leh nungcha te humhalh kawngah nasa zawkin tan la ila, ramsa humhalhna hmun te Mizoramah hmun engemaw zatah a awm a, heng te pawh hi zah der thiam ila, Chu chu kan damkhaw chhuahna atana thil tangkai tak a ni tih kan hriat thar a pawimawh viauin a hriat a ni. Ngengpui Wildlife Sanctuary atangin Lalngheta Ralte, Doordarshan Ground Report, Lawngtlai.